tak kal ta khan khaw pakhatah khaw pakhatah hian sumdawng pakhat a awm a, Covid lockdown vangin a sumdawnna chu a tla chhe ta a, a sumdawnna tlak chhiatna chu a lungngai hle a. Awle, he sumdawng pa nun a inthlak danglam dan hi i lo thlir ho ang u. Manager, Enge ka la kan dinhmun te kan inhralh thei em? E ka pu, inhralh har khawp mai. Covid lockdown relax a nih tawh hnu pawhin kan sumdawnna hian kan ram pan leh thei lo a ni. E, ang ta khawp mai. Hei, ba pek tur te pawh kan ngah ropui si. Engtin nge maw an tih tak ang le? Ka pu ente ba ti an en la, ka chhut chhuak a, nuai khat chuang daih ba hi hmuh tur kan nei a, engtin nge kan tih dawn ni? Hei in lawng kawr tawh nge ni a? Kan kan in ta ti. He bu hian i dam maw? Aw dam e, nang zawk dam maw? Aw dam e, khawiah i kal dawn a? Pu Zela te dawrah mawle. Chutah chuan va ṭhing turin kal la tum a. Ni leh kal ila. Aw kal ila. Hlim phah khawp mai. Pu Vel, awm e, kan rawn let lawk aw. Churu. Ruata! Hei, kan inleng te tan thingpui rawn lum la. Eee, thingpui thingpui ngai lo, thingpui thingpui ngai lo, thingpui tur a lo kal kan ni lo ni. Kan va thing tur a lo kal kan ni, thingpui tur a lo kal kan ni, kan sum kha min pe tawh lo. He hawitu, in ba kha kan hre teh meuh mai, ama erawh chu kan sum dawn ta hi heti em em hian a tlak chhiat bik lo a, chuvangin khawngaih takin thla khat tal chu hun min la pe leu la kan va ti ve. He he, ngatinge manager chu i tawng tir a, tawng ta che pawh. Ni e, manager ten an hria a, an nin. Chuvangin nangni pawh khawngaih takin tun tum pawh min lo hrethiam leh chuan rawh u. Hei pa te kan a ropui si kan in e tumah kan harsa ve. Tun tum pawh min lo hrethiam rawh u. Lak lai khan chhani tia tunah thanga a liam leh dawn tawh a, min sum kha min pe thei min pe tawh rawh u. Ni e, ka thiam e. Mahse, tun tum pawh khawngaih takin thla khat tal min lo pe leh hram ru, min ba te. Khami zawh chuan a tha tawh lo ang. Hello, ka leh hun chu pawi tawh. A viau ang. Aw, lungngai reng reng suh. Ba chu hmuh dan a awm ang. Eng pawh ni se a tlai tawh a, ka haw phei phawt ang em tawh. E, ha tawh ang nang pawh. Hmang hma mai pawh. A van han hmang nasa tawh aw. Engtinge ka ti tak ang le? Ba te ka nei tam ropui si. Nge takah khaw nge ka phone kha Evangelist kungah an call teh ang. Aw hello Pu Kung. Aw enge Vina. Aw hei ah ka sumdawnna lamah ka rilru hah lutukin nangmah ka rawn call tawp che nih hi. Ka hun tam te a thei ang tawkin tawngtaina te ka inhmang a, tawngtaina te ka nei thin a, mahse hei Pathianin ka tawngtaina te min ngaihthlak sak lo nge ni? Ka dinhmun hi che hle mai. A ni tak chu kei erawh chuan tuna i hun hman dan kha a mawi ka ti ber sin. I hun zawng zawng Lalpa tan i inpekna kha a hlu a sin. Sam 34 chang 18 ah a inziak ang khan, Thinlung taka lungchhia te chu Lalpan a hnaih thin. Lungngai reng reng suh. Lalpan. He harsatna atang hian a hruai chhuak ngei ang che. E, va lawmawm ve ka pu, thlamuan thlak khawp mai. Khawngaihin tawngtaina min lo hre reng dawn nia. Awle, tawngtaina ka lo hre reng ang che. A ni phawt mai aw. Awle. Try teh nge. Pathum hnuah chuan Pathianin a sumdawnna chu mal a sawm a, a hma aia nasa zawkin a hlawhtling ta hle a. Vawiin chu Bible te kan chhiar teh nge chhiar ang la pawh rei tawh khawp mai. Ka pu. Aw enge ni ta? Thil pawimawh deuh hrilh tur che ka nei a. Tin a mi? Ka rawn call che a. Aw. Ka phone ah kha an message a collect ti zel sia. Chutia mi? Kan sumdawn pui te khan kan thawmhnaw chah kha hrilh tur che nei nia ka en chhin ve WhatsApp kha. Aw kan en ang e aw. Stock chah te kha lo thleng tawh te pawh nen ti mai lo maw? Aw hei a nih hi a rawn thleng tawh a nih hi. Eng lo, nangman lo va buaipui ta che. Awle, lo buaipui mai mai ti mai. Hei en teh, tun kar a kan hlawh te hi. E, awm e, kan rup eng eng duh a? Aw duh. Aw GP pawh a pek theih hetah a pek. Kha kha pe rawh GP. Duh zat zat an pe thei. Buan t-shirt hi. Pui lo ka pu. Pui lo lo. Aw rawh se. New Balance ka pu. Customer ten tam si pawisa hlir. Via, i lo maw? Pu Kung, i lo leng a lo? Aw, ka rawn leng a. Aw, chu ta che. Tunlai i sum i dam tha maw? Aw, ka dam tha e, ka pu. Ani le, sum dinhmun hi tha zel maw? Hei tha lutuk. Hei tun kara kan hlawh hi tam ve lutuk mai. Number te pawh ka nei teuh mai. E ani chu i hlawhtling hle. I hlawhtling dawn anih chu maw? Ani le prayer life te hi Ka pu prayer life maw? Tawngtai thin e. Bible te pawh chhiar ka tum a, mahse tunah tak ka hman maw? Ka kal ni mai, tawngtai ka ti chu nakinah kan ti ve mai ang chu. Aw ni rawh se. Chuti chu rethei a awm dan i thiam a, hausa awm dan i thiam lo ni maw? Chuti chu chuti chuan i tih chuan i la rethei thuah dawn nih chu. I khai ka pu, chuti chuan sawi lo la, hei buai thei a kan awm te pawh hi Pathian zar a lo. I lo e vin a, i la sawn a nih chu. Tirhkoh Paula'n Philippi Bungli chang sawk pahnih a inziak lo ding a ni. Tirhkoh Paula'n engkim an ngawi dan min zirtir a ni. Hausa ah leh rethei ah awm dan min zirtir a ni. Chuvangin nang pawh hi ngaihtuah ngai. Hun i hman dan khan ngaihtuah let leh la. Rethei a awm dan, rethei rethei i awm lai khan engtin nge i awm, hausa i awm lai khan engtin nge i awm tih ang kha han ngaihtuah chhuak leh la, ka duh khawp mai che. E ni tak e ka pu, thusawi chu a dik hle mai. I sawi zawng pawh khan ka lo inngaihtuah a, hei nachin te pawh khan Bible chhiar reng tum a mahse ka business lam hlirin min ti buai a, Bible te pawh chhiar lovin kan awm ta. I sawi lai khan kei pawh ka inhre chhuak a, ka awm dan hi Pathian zarah hei ama malsawmna dawngin ka business te pawh a rawn tha a, amah theihnghilh tura ka in ka awm hi a pawi ka ti khawp mai. Tikhan min rawn pan a, min rawn hriat tir a, ka lawm lutuk ka pu. Nia, tikhan i lo inngaihtuah zel dawn nia. Ni leh hei, a tlai tawh bawk a, kan haw phawt mai nge aw, tawngtaina te kha lo nei tam la, lem kan kan chhuah hmain chi kan lawk ang. Awle, rawn leng leh thin dawn nia. Awle, hmang tha mai aw. Hmang tha phawt. Pu Kunga thusawi chu a dik ve khawp mai a, harsat lai zawngin Pathian hnenah tawngtaiin tanpuina ka dil thin a, amah min tanpui ngei min vur ngei, mahse a malsawmna hi ka la sual a ni. Hei ka dinhmun te rawn tha zel a, customer te ngaihin pawisa te ka lo ngah ta a, ka rilru leh ngaihtuahna sumdawnna hlir a ka inseng a, a dik lo khawp mai. Pathian min tanpuitu ka hlat zel a, ama tan hun ka inpek loh hi ka va inchhir tak em? Pathian hnenah ngaihdam kan dil nghal teh ang. Lalpa, nangin vawiini thlenga malsawmna in min vur a, damna leh hriselna in min thuam a Lalpa, chuvangin lawmthu ka hrilh a che. Ka harsat laia Lalpa nangmah ka pan thin che angin nangmah ka tawngtaina te min ngaihthlak sakin Lalpa malsawmna in min vur a, nimahsela Lalpa i malsawmna te hi keima'n chapona tur leh nangmah theihnghilh tura ka lak daih hi Lalpa ka tisual a ni. Zaninah hian Lalpa ka inhre chhuak a, i hnenah ngaihdam ka rawn dil a ni. Lalpa, hausak lai leh rethei laia awm dan pawh min hriattir avangin hnenah lawmthu ka rawn hrilh a che. Tun atang chuan Lalpa, eng ang dinhmun pawh ni se, engkimah nangmah ka hmasak zel tawh ang che. Engkim i thu ni se, eng zawng zawng hi i Fapa Isua Krista hming kan dil a che. Amen. Thian duh tak teh u, he lemchan atang hian eng dinhmunah pawh ding ila, retheia leh hausa emaw, kan tawngtaina te chhanna kan dawng emaw dawng lo emaw, Lalpa ah chuan lungawi zel tur kan ni, lungawi zel tur kan ni. Tirhkoh Paula'n zirtirna tha tak min pek chu Philippi bungli chang 11 leh 12 ah Ka thlak cham thu sawi zawng ka ni lo ve. Kei zawng eng pawhin awm mah ila, lungawi zel ka ching tawh si a. Tlawm taka awm dan ka thiam a, hausa a awm dan ka thiam bawk a. Thil tinrengah leh thil zawng zawngah thlai leh rilṭama awm dan, hausa leh tlachhama awm dan thuluk chu ka hre chhuak tawh. Skit presented by PYF Sama Group kan lawm e.